Ramhuai hnathawh ngei nia ngaih theih mihringa lo thawk a awm nual mai a, chutianga ramhuai hnathawh mihringa thawk chi hrang hrang ni awm chu tual sum su te, zun hin dawt te, kui te, mahni taksa bung hrang, ban, lu leh bawp leh khabe thlawn te, mi rilru hre thei te leh an kaw chhunga ramhuai a lu avanga thil ti thei ta vak te, chak ta vak te leh chuti ang deuh thih chi hrang hrang sawi tur a la awm nual awm e. Heng te hi awi lo ngawt chi a ni bik hauh si lo. Chutiang chanchin mak leh danglam tak mai chu sawi i lo tum dawn teh ang. Kawlkheng a tawn. Tum khat chu Van hnuai liana nupui Rolianpui leh a fapa Lalbura pasal tha Kawlkhenga leh a thianpa hi mi inah an leng a. An leng haw chuan meichher an chhi a, an haw kawngah chuan Kawlkhenga chu kawng sirah zung turin a peng hlek a. Chutia Kawlkhenga zung lehlam hawi hlan chuan a thianpa chuan ama bawp a lo thlawn a, kawng lai chu a lo vaw dup dup mai a. Kawlkhenga hi pasal tha huaisen a ni bawk a, a han zung zo chuan a thianpa chu hlau lo leh rap hauh lovin a hau ta vak a, E e e, dammawh hritlan han tawk teh. Ka ngaihsak tawh hauh lo ang che tih pah chuan a pawm chut mai a, chu veleh a thianpa chu harh ta huai ang hian a awm a, E thianpa, eng ka ti nge ni ngai? a ti a, hriat loh karin a pangai leh ta mai a, an kal dun leh ta a ni. Hei hi Kawlkhenga tu chuan 2010 vela kum 84 mi ni ni mekin min hrilh a ni. Khaw pakhatah pawh A khua a khaw hming leh a hming chu thup ta ila pa pakhat hi leipuiah a kal a chu mi chu chawhnu thlang her mi reh lai takin a rawn haw a chu chu tuala nu pakhat vawk bal deng laiin a chhak deuh a rawn thlen laiin a lo hmu a chu pa chuan ama khabe chu a nghawng zawn velah a ni awm e a rawn awrh hnuang mai a chu nu chuan a rap khawp mai a. Mahse, a rawn thlen chiah chuan a lo pangai leh ang lui tawh si a ni. Thil mak deuh mai nia ka hriat, a tawngtu ngei sawi hretuin min hrilh chu a mak danglam khawp mai. Chu chu ramhnuai mi kan tih mai Mizo sipaite hun laia Arakan lama kal pa pakhat thil tawn a ni a. A tawngtu ngei pawhin mak a ti a. Ka tawnte kha mi hian hria se chuan Tun thleng hian min la rap hial ang chu, sawi sawi chi pawh a ni lo, a ti reng a ni. He pa chanchin atang hian Mizo upa ten a tirtuin min tirh phawt chuan saphungah pawh kan kui mai tur tih lam hawia an lo sawi hi a dik hlein ka hriat phah a ni. Chu pa chu a chhungril luh chilhtu a awm tlat mai a. A chang chuan tual sum su tura tirh a nei a, hreh hle mahse tih loh theih loh hian a chhungril lam atangin a rawn nawr tut tut mai si a, tichuan hreh tak chung chuan a va su lauh lauh thin a, mahse chumi hun chhung chu a rei teh chiam lo va, a reh hun a awm leh mai a. A chang chuan. Zun hin dawt kan tih ang ni tura tirh a ni leh a. Hmanlai chuan kawmchar leh leika hnuai velah te, kawt kaiah te an zung mai thin a. Chung an zun dawt tur chuan mi leika leh kawmchar hnuai te mi zun thinna hmunah chuan an zun dawt turin zanriah a vak du du thin a. Hrehawm a ti viau nain a tirtuin tih loh theih lovin a tir miau mai si a. Chutianga a awm lai chuan a kut tang te hi a eng ve vu thin niin a sawi. Hetia mi zun mi zun dawt tura zan a vah thin hun pawh chu rei vak lovah chuan a reh ve leh mai bawk a. Chumi hnuah chuan mi rilru hriat theihna lam zawngin a rawn thawk ta thung a, mak tak maiin a mi hmuhte rilru hi a hre nghal zel tlat mai a. A rilrua an rilrua chhia emaw, a tha emaw a hriat vek si vangin hreawm zawk khawpin a sawi. Chu pawh chu reh hun a awm ve leh a. Tin, a chang chuan kui tur te in tirh a ni a. Kui hi mak ve deuh mai a ni a, khawimaw laiah hian an kui thin a, kui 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 an ti a ni awm e. Chu chu an chunga tir an chunga tirtu awm vanga zan rehah te emaw ti thin an ni a, chu pawh chu a reh ve leh mai a. Heng thil thlen hnu hian a chungah eng thil mah kha ti ang kha a thleng zui lo va, heng a thil tawn te pawh hi tun hnua a thianpa hnena a sawi a ni a, hetiang thil hi thil vang leh mak tak a ni awm a, amah pawhin mak a ti a, kan sawi tawh ang khan ka tawn te kha mi hian hria se chuan min rap hial ang a ti a nih kha. Tuna Tlungvel ram ni ta Zobawk khua an awm lai chuan thil mak tak tak sawi tur a awm ve thin a. Zobawk tlangval pakhat Lulkaia an tih chu ramhuai hian a awmpuiin thlarau mak tak maiin a chenchilh tlat mai a. A chhunga chenchilhtu engemaw tak awm chuan mak takin a chet tir thin niin a lang. Tin, a pi pawh hi chutianga engemaw ina a awmpui chu a ni tho mai. Vawikhat chu Lulkaia pi chu leipuiah a kal a. Leipui atanga a haw chu mi pakhat hian a lo hmu a, nichina pa pakhat kan sawi ang khan Lulkaia pi chuan ama khabe a rawn awrh hnuang hnuang mai a, chumi hnu lawkah chuan bahra khurah a tlu a, a ring a sawh tliak a, a thil ta a ni. Lulkaia hi a pi aiin chuti anga ramhuai thlarau ni awm tak chuan a chenchilh nasa lehzual a, tumkhat chu ama bawp hi a thlawn a. Chu chuan an mo a u nupui chu vawm a tum ta mai a, a u nupui chuan enga tinge lula khatia ti a ti a, a ngaiin a vuah ve leh mai a. Hun hranah an mo nu nen chauh an feh tumin a khabe a thlawn leh pek a, vawm a tum leh a, an mo nu chuan enga tinge lula khatia ti leh tak a ti leh a, a ngai angin a vuah ve leh mai bawk a. An monu chuan a hlau thei em em mai a, mahse a pasala chhungte a hrilh ngam lo a ni awm e. A hnuah chuan a u nupui bulah chang pawh ni lovin midang bulah pawh heti ang hian a ti fo mai a, miin an sawi ta sep sep mai a. Insu tura kal te hi a liam hnu lawkah amah tho a lo kal leh a, chu chu amah tak zawk niin biak pawh an lo be thin nghe nghe a. Zobawk leh Zobawk Bangla inkar chu hnai te a ni a, mahse chuti anga a awm thin lai chuan Zobawk leh Zobawk Bangla inkar chu chhunah pawh a kal ngam ngai lo va, silai han ken em chu a hreh deuh si a, tlangvalin chhun enah silai han ken em chu zia lo deuh sia aw a ti ngawih ngawih mai thin a ni. A awm dan chuan puithiamte beng a lo thleng ta a. A chhungte hnenah, In tlangval hi chhan tlak a la awm e, puan ngo min pe ula kan chhan ange, an ti a. Mahse, a chhungte chuan a chanchin hi an lo hlar fe der si lo va, an bula sawitu pawh an lo la awm lo a ni ang. Chutia tlangval dam tha lai reng chhan a ngaihna ringawt awm kan hre lo ve, tiin thubuai a lak tak an nap ta mai a. A hnuah an leinate tawngkam atangin Lulkaia awm dan zawng zawng chu an hre leh ta si a. Chu veleh an puithiamte hnenah, E, puithiamte u, min chhan sak rawh u, puan ngo chu kan pe ang che u, an ti leh hnuhnawh a. Mahse, puithiamte chuan, E, tunah chuan chhan tlak a awm tawh lo, sihzawlah a sa an insem vek tawh, an lo ti ta mai a. Chumi hnu rei vak loah chuan lo an vahna ah thingin a delh hlum ta a ni. A thih hnu pawhin vawi hnih vawi thum chu an la hmu cheuh a, vawi khat phei chu naupang hovin favai peihna a lul kaia thu lurh an hmu a, an hlau khawp mai a. Chutih lai chuan an bulah pa pakhat a lo kal hlauh a, chu pa hnenah chuan an thil hmuh chanchin chu an sawi a, an han kawh hmuh a. Chu pa chuan, E, tu dang a nih loh saw, a ti mai a, a kal tlang ta tho a ni. Zosap te hun lai khan a vawmtu hmuh tur awm si lo hian khaw pakhata in pakhat chu an vawm thin tlat mai a. Tunge a vawmtu an hre thei si lova an hlauin an ral khel khawp mai a. Sap pa chuan chu khawbite chu hmun khatah a awm khawm tir a, a titu a zawng chhuak dawn ta a. Chutia a han tih vel lai chuan pa pakhat hian, Tunge ka mawng hawlh? Tunge ka mawng hawlh? a rawn ti chhuak ta mai a. Chutah sap pa chuan, Nang nge hi lo nih hi, hetia mipui min ti ral khel a, he in rawn vawm thin tu hi, tiin chu pa chu a kawk ta a. Chu pa pawh chu a inpuang ta vek a, ti lo thei lova a chhungril lam atanga nawrtu an awm vanga chuti anga ti a lo ni a. Sap pa chuan chu pa chu a hau hrep mai a, chuta tang chuan a reh ta vang vang mai a ni. Zosap te hun lai vek khan khaw pakhatah hian in pakhat a bang thum bawh kaih sawi ngat kha a laia mi kha a inpawt dawk zar zar mai a, chumi hnuah a inkalh dik dan pangai ang khan a rawn inrawlh chho leh zar zar a, a ngai ang thlap khan a awm leh thin a. Chuti ang chuan ramhuai hnathawh mak tak mai chu mi engemaw zat hmuh lai te hian a thleng fo mai a, chuvang chuan chu inah chuan an kal khawm ta ṭuih a, chutia an kal khawm lai te chuan. Chuti ang chuan a rawn pawt tawk leh zar zar thin a, a hnuah a rawn hawlh dik leh thlap thin a. Chu mi khuaah chuan Zosa pakhat a awm mek a, ani chu a lo fing khawp mai a, ama hovin chu inah chuan an awm thap mai a. Chutia an awm lai chuan thumbuah kaihsawih bang inkalh tha em em mai a kha a rawn inpawt tawk leh ta zar zar mai a. Chu veleh Zosap chuan khaw chhung mite hi lo inkhawm vat ula, kim lo an awm leh awm loh inchian rawh u a ti a. A sawi ang chuan chu khaw mi chu an han inko khawm ta a. An han inchhiar chuan naupang pathum hi an lo kim lo tlat mai a. Tichuan chu mite chu an han zawng a, an hmuh chuan Sapa chuan a han dawp a. Anni chuan an tih a nih an pha lova, anni pawh chuan tirtuin a tirh avanga ti an nih thu te an sawi ta vek a. Tichuan Sap chuan a hau ve leh ta hrep a, chumi hnu atang chuan chu thil chu a reh ta vang vang mai a ni. Hman deuh tawhah khan khaw pakhata pa pakhat chu eng rau emaw in a awmpui tlat mai a, vawikhat chu an khawpa pakhatin an ar a then tu sihal nge sanghar nge sa uak tih a hriat chiah loh chu chang turin thim thet thetah dai hnaiah a kal a. A chana duhna hmunah chuan thingkungah lawnin a chang ta a, nakinah chuan Thlang lam atang hian a sa chan hram ni awm tak kuk lampang ang lek lek hi a thlangah chuan a rawn ri chho ta a. A changtu pawh chutia thawm a han hriat takah chuan a lo inring khawp mai a. A hnu deuhah chuan chu thil hram chu a lo lang ta a. A han hmuh chuan a rin loh deuh mai a lo ni tlat mai. Chu hram ri lo kal chho chu a mi hriat chian em em anmahni khawpa a lo ni reng mai a. Thla eng hnuaiah chuan a hmel pawh a hmu chiang em em mai a, hai rual a ni lo a. A hmuh lai te chuan engemaw takin a awmpui ni awm tak hian a ti deuh chur chur a, a pai khut khut bawk a. Chuti anga ti chung zel chuan chu mi bul kawr chu a zawh chho ta a. Sachangtu chuan a hlau ta tlat mai a, hmanhmawh takin a haw ve nghal ta nal nal mai a. Zan rei lamah zan rei deuh lamah hian sachangtute in chu a rawn nghing luih luih mai a, chu veleh inhnuaiah sachangtu kha a zu dak vat a, chuta a zu hmuh chu a sachanna a mi hmuh bawk kha a lo ni a. A zu hmuh lai chuan an in ban pakhat kha a lo kherh rual mai a, khatia a lo tih pah khan a lo sawi nghing thin a lo ni a, tichuan engtia ti zui ta bik chuang lo chuan a inchhung lamah a luhsan leh ta a, an ni pawh chu an in pawh chu a nghing zui ta chuang lo a ni. Ramhuai kan tih te hi hmanlai kan Mizo pi pu te ang tho a. Pem pem ve chi an ni teh reng nge ni? Khawi khawiah emaw ramhuai pem sawi tur a awm nual mai. Chutiang ramhuai pem chu Zawlnghak ramah te, Khawbel ramah te, Sialhawk ramah te, Kelkangdil kawn ramah te leh hmun dang dangah te pawh an hmu tawh a. Chung zinga an sawi thui thei ber chu Khawbel rama ramhuai pem a ni awm e. Khawbel rama ramhuai pem hi chu sawi a tam tawh avangin Tun tumah chuan kan sawi rih lo ang a. Sialhawka ramhuai pem kan sawi erawh khi chu Sialhawk lal fapa Pu Saitluanga sawi dan chuan Sialhawka a u Ngurliana lal lai a ni awm e. Kum sangkhat zakual 30 vel kha a ni maithei. An hmuhna hmun chu an khaw piah kawnah a ni a, ruam atang khan kawnah an chho zung zung mai a, thul te an phur a, bawm rang te an phur a, chuti chung chuan kawnah chuan an kal liam zung zung mai a ni. Khua atanga hmuh theih vek a nih vangin khua atang chuan a puia nawiin an thlir thup mai a, chutih lai chuan Pathian thuawih kha an la tam lo va, chung ho chuan, Khawnge, a hmunah i va kal teh ang, an ti a. A hmuna an va kal chuan an va hmu thei lo va, Engmah kan la hmu thei lo, an rawn ti a. Chung ramhuai pem kal te chuan kawn thlanga bung an tih chu an ti tliak sel sul mai a ni. Ka pa pi Chawngrevawngite te chu sawl nghaka an awm laiin an naupan laiin ramhuai pem an hmu bawk a. Pa in naupang an rawn pungpu lut lai te pawh chiang takin an hmu thei a, arbawm leh thil dang phur bawr lek luk te an ni bawk a, an tam viau mai a. Chumi va chian tur chuan tlangval silai keng panga an va tlan a, a hmun an va thlen chuan an va hmu ta mai si lo va. An la awm em? an rawn ti luah luah mai a, a lo thlir rengtute chuan, La awm e, in hmu na nge? an ti a, anni chuan, Hmu lo, tho erawh chu tam khawp mai an rawn ti a ni. Mizo sipaite Mizoram atanga Bangladesh-a engemaw zat an chhuk thlak khan ramhnuaiah lo awm lai lawka tur camp an sa a. Ration chu Bangladesh sipaiin an rawn pe mai thin a, chuti ang tur chuan Pu Laldenga khan a lo be lawk diam tawh a. Chuti anga camp lai lawk an zu neih tirh chuan Sawntlung el bulah leh kawrte tui luang bul hnaih hmun rem laiah a remchan dan ang angin buk an sa a. Chutia lui kam bul vela buk an han sa chu tuikuk ho khan an rawn hmuhin, Pute u, Sawntlung el bul leh kawrte tui tui lo luang bul reng reng a buk sak hi a tha ngai lo asin. Keini chuan Sawntlung el bul leh kawrte bul velah hian buk leh in kan sa ngai reng reng hleinem an rawn ti a, an lo hlau em em mai kha a lo ni a. Mizo sipaite chuan, Keini chu Kristian kan ni alawm, kan hlau ve reng reng hleinem, tiin an chhang a. An tui chawina tak chu an camp atangin pan ve deuh vang vang ngai a ni a, an tam tham deuh avangin a section ang zawng te, a platoon ang zawng te in tui chawi tur kha chung atang chuan pali panga vel zelin an inruat a, chuti ang chuan an inchawi chhawk thin a. Tukhat chu tui zu chawitu mi panga te tui chawi haw khan ngawi teh u kan kem awmna hi dik lo a ni, tui kuk ho sawi kha a dik chiah dawn a lo nih hi a an rawn ti ta mai a. An thian ten a chhan an han zawh chuan tukin a tui kan zu chawi kha ramhuai ho pem kan zu hmu tlat mai an ti a, an thiante awih lo lutuk chuan a va mak awm ve engtin nge an pem a an ti a, anni tui chawi tu panga te chuan thul te thingrem te hi an rawn phur a, naupang te hi an rawn kai a, raipua rawn kal te pawh an awm a, an tam si a an rawn kal zung zung mai a ni an ti a, an thiante chuan a nih. In lo bia em? an han ti leh a, an awih chiah lo nain an han zawt zel a. Anni chuan, A, be ve bawk e, khawiah nge in kal dawn? tiin kan zawt a, anni chuan, Mizoramah awmna kan leng tawh si lova, in camp chhaka kham lianpui maiah khian kan han awm mai teh ang an ti a nih kha, an ti a. A thenin an awih deuh nain a then chuan an awih thei si lova, A awih awm loh mang e aw. Chu chu panga in in hmu ngei si emaw, in be ngei si emaw an ti leh a, anni chuan, Aw hmu e, kan en reng alawm, an tam lutuk an la ti zel si a. Chumi zan atang chiah chuan an kem chhak tlang hlawm lian lutuk maiah chuan chung ram huai pem te thawm ni awm tak chu an hre zui ta a, an thawm chu a na khawp a, au lawng lawng te, a then leh lama lo tlang au reng te an awm a. Tin, thenkhat chuan football an khel ni ngei hian a hriat a, hamri khamri te, a goal avanga lawmhlim haw haw thawm te a awm bawk a. Chutih lai mekin lungleng hmel tak maia tlangval pahnih khat music tuma kawngkama zai kual reng mai te an awm ang lawi a. Chuti ang chuan thawm chi hrang hrang in chaw be lo tak tak thawm kha a na ta lutuk mai a. Kan sawi tawh ang khan he an awmna hi rei lo te an awm lai lawkna tur a nih avangin an sah uluk lo va, chhawl buk mai mai a ni a, a chungah changel hnah an phah a, a chung leh ah hnah chhawl hring hi an vawm khuh leh mai a, chuti ang mai mai a a chung te pawh chu siam a ni a. A hnuah chuan thawm mai a ni ta lova, zan dar sarih vel atang hian eng emaw hi an buk chungah chuan a rawn tla pheuh pheuh reng a, kawlphe khawn varin an han chhun a, ṭiau lai lung hi a lo ni hlawm a. Zingah hi chuan an mutna leh an mutna inkarah hian chuti ang ṭiau lai lung chu a lo tling rei rui zel mai a. A mak ve em em na pakhat chu chung thil lungte Lung lian deuh hlek tih ang reng te chu tuipui ṭiau lai lung hlir hi a ni a, chuti ang tuipui ṭiau lai lung te awmna chu an awmna atanga hla lutuk a ni bawk si a. Tichuan, an ṭhian panga ten ramhuai pem tur an hmuh atang chiah khan. Chung thil mak te chu a rawn thleng a, mak tak tak mai kha a rawn thleng ta thin a ni. Zan tin mai hian chuti ang tiau lai lung chu hnawk khawpin a rawn tla thin a, an puan sin te pawh a tih ngap leh a tih bawlhhlawh thin avangin awng phah zawng zawng leh puan thuah thin fai a ngai thin bawk a, tuk tin mai khan inthing fai leh inthian reng rengin an buai ngat ngat reng ta mai a. A tawpah chuan nan hotute khan, A ngawi teh u, rammi hovin kan awmna hi an rawn luah ve tlat mai a, a tih ngaihna a awm lo a nih hi. A buaithlak em mai, zan lama an bengchhen chu sawi loh, kan mut puan lah ni se, thinfai a ngai tawk tina Tiau lai lung lah a zan a tinin a rawn tla ringawt mai si a, khawi atanga rawn tla nge a hriat bawk si loh. Eng pawh ni sela insawn phawt mai ang u an ti ta ringawt mai a, chutichuan chu hmuna rei pawh awm tum lo kha an tum aia rei lo lehzual an awm phah ta a ni. Chumi hnu chuan tuichawi panga te ram huai pem hmuh awi lova deu tu te pawh khan a kan thiante tuichawiin ram huai pem an hmu a, ram huai hovin In camp bula tlang khi kan rawn pan teh ang an tih zan atang chiah heng thil mak ho hi lo thleng an ni a, an lo hmu tak tak chu a lo nih ngei dawn hi a an ti ve thei ta a ni. Ramhuai hnathawh ni ngei a ngaih theih thil mak deuh mai pakhat chu kum sangkhat zakua sawmriat pakhat March thla a nih loh pawhin April thla vel a ni ang. Mualung tlangval hual chu a thiante nen Tahana chho turin an kal a. Burma ram Hmawngkawn khua an thlenin khua a tlai deuh tawh a, chuvangin chu khua Khawbung khawmi zirtirtu a awm Biakliana inah an riak ta a. Hmawngkawn khawlaiah chuan lui kama tiau lungphawh thar hi a lo let rem rum mai a, artui tiat te, kut tum tiat leh naupang lu tiat deuh thaw te pawh an ni hlawm a. Huala te chuan mak an tih deuh avangin an thlen in pa hnenah chuan, Pu Biak, inkhua chuan eng atan nge maw hetiang ang lung te in tih rem rum le? an ti a. Pu Biaka chuan, A, hman zan khan kan khua hi ramhuaiin a rawn deng a, a ri dum dum mai a, amaherawhchu in den fuh leh mihring den fu nei lo hlauh a. A mak zia chu Hmawngkawn ram chhung hi a parh chhuakin kan fang a, an lungphawhna hnu hma awm pakhat mah kan hmu lo a ti ta a ni. Samthang rama thil thleng an sawi pawh kha chuti ang deuh lam tho chu ni a, a hun chu kum sangkhat zakua sawmriat leh sangkhat zakua sawmkaw chho inkar vel kha a ni awm e. Lo zau khat an nei hlawm a, chutah chuan mi an riak hlawm a. Vawikhat chu unau hi anmahni loah chumi zauah chuan an riak ve a, mipa leh hmeichhia an ni nghe nghe a. An thlam bulah chuan fur khat tla tur thing an lakkhawm sa hi an tiang ar a. Tlai khat chu pakhat zawkin vauah tui a va chawi a, a tui chawi haw chu an thlam bula fur tla tur thing an lakkhawm sa hmang chuan ramhuai ni awm tak hmuh theih si loh hian a rawn vawm thawt thawt mai a. A rawn vawmna thing te pawh chu a darh neih nuaih mai a, mahse a vawm a vawm fuh hlei lo va. Fuh lo mahsela chutia hmuh theih si loin rawn vawm ta ngawt chu a hlau khawp mai a, a ṭe ta chel chulh mai a. An unau chuan an mang ang ta khawp mai a, an ṭhenawm a riak ve te an pun ta ngawt mai a. An thlam thlang a riak ve an pa ber chu a han chho a, mahse a han chhoh chuan eng a thleng zui ta lo va. Chutia engmah a thlen zui tak lo avang chuan an ripa chuan an thlam lamah a chhuk chhak thlak san leh ta a. Chu pa in an thlam a thlen thlak hma chuan a riahpui a chhungte bulah chuan Thawm in hre ve em? a zu ti a. A chhungte chuan Hre ve lem hleinem an lo ti zo chiah kha an thlam bul chu ramhuai chuan a rawn vawm ve ta thawt thawt mai a ni. He thu hi min hrilhtuin a sawi laiin Ramhuai vawm tuma awm ve a tawng ngeitu zinga pakhat phone number kha min hrilhtu hian a lo nei hlauh mai a. Chuta tang chuan a han phone ta a, engtik kum nge tih te a han zawt a, mahse a lo rei deuh tawh avangin a lo hre chiang thei tawh lo va. Kum sangkhat zakua 84 emaw sangkhat zakua 84 vel emaw nia a hriat thuin a lo chhang ta a ni. Lo nei ei zawng ve ang zia zangin ramhuai ho hian lo an lo vat ve thin nge ni? An lo vat thawm hria sawi tur an awm nual mai. Mak ve tak a ni. Kei ngei pawhin chuti ang tawng mi pali panga sawi tur ka dawngsawng tawh tlat mai. Ramhuai hnathawh nge ni anga leilung dan pangai kan la hriatthiam loh zawk ni ang tih pawh ngaihtuah tham tak a tling awm e. Vawikhat chu Pu Zamlova te khawthlang lam Saikhaw thlira an awm laiin thingzaiin an inriak a, an rihna chung chho kha Maupui hmun buk mai hi a ni a, an thlang lam kha Phaizawl dup leilet hmun a ni thung a. Zing taka an han tho kha An la bun hma si khan lawm rual, sawm rual vel lo vat thawm ang mai khan an chhak maupui hmun kha na men lovin a puak pawp pawp mai a, a nasa khawp mai a. A riahpui mama khan a hlau ta deuh a, U Zamlo, i haw mai teh ang, a ti a. Ani Pu Zamlova chuan, Kristian i ni ve em? a ti a. Mama chuan, Ka nih chiah pawh ka hre hran lo ve a, a ti ta mai a. Pu Zamlova chuan, A haw rih lo ve, chaw te kan ei phawt ang chu mawle, a ti a. Tichuan, Pu Zamlova chuan kut chhungpui tiat vel tur mau a sat a, cross lem a siam ta a, pawnah khan a va phun a. Mama chuan chuti anga cross han phun vel kha a lo ring lo khawp mai a, I ti ho e mai a, khatiang an hlau lovang, i haw mai zawk ang, a ti leh thin a. Pu Zamlova lah chuan, Kan fiah dawn alawm, a ti ve mai bawk si a. Mak ve deuh mai chu Cross a phun atanga reilo te ah khan chu ri thawm mak deuh mai chu a reh tlat mai a ni. Hualtupa Arkap Mawia pawhin a ram riahna ah chuti ang deuh chu a tawn thu min hrilh tlat bawk a. A sawi dan chuan amah a ram riahna ah zanah an lo neihna zau tho a riak ve te nula a rim a. A nula rim haw chuan thlam lam thlak a han hawng kha An va an vau mau hmun chu nasa taka lawm rualin an va ang mai khan a ri pawp pawp mai a. A hmehna a han chhun chuan a chhunna lai zawn chiah kha a reh zel a, a chhun sawnin a chhun lohna lam kha a ri leh zel mai a ni. A chang chuan thing an han kit ri te, An rum ri te pawh hriat tur a awm bawk a, a rik dan atang chuan vah zawh ngei tum atang niin an lang niin a sawi a ni. Heng hi amah ngeiin a tak ngeia tawn ka hnena min hrilh ngei a ni. Ramhuai lo vat ni chiah lo, mahse chuti ang deuha ramhuai thawm chu thingsul thliah khua upa pakhat pawhin Teikhanga an awm laiin a tawng a, ramah an riak a, an piah ruam hi zanah hian a min nasa mai thin a, a ri rum rum mai a, lunglian pui pui thlam tiat a niang tih tur te hi an lum a, a insawh ri rum rum a, a thlanga thing a delh a, Kha a thing delh tleka khan a thlang ami a delh chhawng leh a, a tlu ri leh uan uan thin a, a ri rung em em mai a. E khai, saw lai ram vel chu hmuh tlak a va awm ta lo mai awm ve mawle an ti a, mahse zinga an han thawh a, an han en chian chuan a ngai teh hi a lo ni leh thin si a ni. Burma rama Awksa tlang an tih khi tlang sang deuh mai a ni a, a ram a zau bawk a, Zawhmiu tlang an tih phei chu tun hma chuan lawn ngam an awm lo ni awmin an sawi hial thin. A chhan chu thawm ring lutuk mai khawpui ri aia ring mah hian a lo bei thin a, pasal tha inti te pawhin an hlau tho a ni. Chuvang chuan an kal zen zen ngam lova, pasal tha chung chuang tan lo phei chuan zawhmeu lai vel phei chu kalna ngam chi a ni lo a ni. Hman deuhah chuan Chung awksa tlang hmun ah te chuan sai a awm thin a, a ngho kha a to em avangin kah an tum thin a. Pu Arthangana sawi dan chuan zan khat chu kan chhak lam atang hian eng emaw ni sai insual ri ni awm tak hi a rawn ri thla ta buan buan mai a, a rawn ri hraw telh telh a, ram ngaw te a rawn thiat thla tan ta a. Rawhung leh ṭhinghung lian pui pui mai hi An rawn bawh thla eng ta duai duai mai a, E, kan sa channa pawh an rawn bawh pe ve vek dawn a nih hi mawle, a va han hlauh awm teh reng em kan ti a, kan sa channa thleng lo chiah hian a tawp ta hmuk a, a reh ta vang vang a, thawm reng reng a awm leh tawh si lo va. Tichuan, chhukin an sul hnu leh an bawh petna te kan han en a, ram hi a lo danglam ngai chuang reng reng si lo a, a mak khawp mai a ti a ni. Keimah tawn ve ngei hmangin Tuna kan thuchhiar hi a hmawr ka han bawk dawn teh ang. Kum 2012 kuma chhim lama kan va awm laiin an khaw luh tan tirh chhuah lam kawngpui thlang lamah in lian deuh mai kan va sa a. A bulah chuan buk sei zut mai mi eng emaw zat khawsak theihna hi a awm a. Chutah chuan mi eng emaw zat lo riak sa awm te chu ka thianpa nen kan fin ve a, kan hna erawh a hrang deuh a. Hnathawka lo awm sa te khan an hna an zawh tak avangin an khaw lamah an haw ta vek a, ka thianpa nen chauh chuan chu bukah chuan kan awm ta a. Zankhat chu kan buk ral lam kan ep lamah chuan patling sawm velin tlangval awm tha duh lo an velh rawn ang mai a, na tura sawi nei a rak tuar tuar thawm hi kan hre ta a. A vatu ten an vin thawt thawt ri pawh a hriat theih a. An thawmah chuan an vuak rawn nasa hle nih hian a hriat a. Ka thianpa nen chuan kan han inbeng kang a, kan han ngaithla thin a. Mahse, rak tuar tuar pa sawi chu kan hre thei chiah lo va, a vintute sawi pawh kan hre hek lo. Nakinah chuan kan tho ta a, buk chhak deuh atang te, buk sir vel atang te khan kan han ngaithla chiang thin a, mahse, a vintute leh an vela sawi chu hriat chian hleih theih a ni chuang lo va. Chu mirikna chu khaw ep a nih tho avangin khaw chhung lam tan pawh a bengchheng dawn hle in kan hria a, khaw chhung mite hnena thil awmzia zawh kan chak khawp mai a. A tuk zing karah chuan chu khaw mite chuan kan buk bulah chuan hna an rawn thawk a. Thil awmzia kan han zawt vat a, anni chuan an khuaa ruihhlo a awm loh thu leh chuti anga tih ngai an awm loh thu te, eng thawm mah an hriat loh thu tein min chhang ta a ni. Chuta tang chuan chulai hmunah chuan a hma ang ngawt chuan kan thla a muang ta lo deuh a. Zan a lo ni leh a, zan lai dar 12 velah hian kan luhna kawngka pui ber ni lo, thlang lama chhuahna kawngka pui lamah chuan ri thet thet ka hre ta a. Chu ri thet thet chuan min tih har avangin ka han tho a, ka han hawi thla chu kawngka pui thlang lam zawkah khan ban hmul dur mai hian kawngka awng kar atangin chhung lama kawngka hawlh kalhna hi a rawn zen du du mai a. Chu veleh ka thianpa ka kai tho va, enge ni tiin ka han au zui thawt a. Pawn lam atang chuan min rawn chhang ta a, kan han hriat chian nak chuan kan buk thlanga building kan sak mek sak zelna hmanraw rawn dah tur vaipa hmul ngah deuh mai khan sawi lawk lovin bungrua a rawn dah thut a. Kawngka pui lamah rawn luh a tumin kan lo kalh tawh si a, min auin kan la mut kan mut tui laklawh tawh vangin kan hre thei bawk si lo va, chuvangin thlang lam kawngka kha hawn a tum chu lo ni lekin hriat hma chuan nuam lo ve deuh a ni. A hma kan thil tawn nena han ngaihtuah phei chuan a hlauhawm ve dan tur chu in ngaihtuah thiam awm e.